Kaputea thil ton mak le ka thil ton mak ziak tu zowa kaputea thil ton le kan veng a hmun soilo mai la a ka thil ton ram huai thla hrang ni ngei tura kan rin then khat te karun soi ve nge kaputea thil ton hi amak khop mai hun rei lo nan le ngai thla nom zok nan ama suyangin kan soi mai nge kumsa ni pali february thla ni a ani zat chi aka chiang ta lo kan veng le veng then om then khat huamin local tournament football angreng bot sai ani dona heti hun lai hian team tam tak il turan om lo mai ba ka veng ai o in khela chuak ve pho to kan ia wangin team siam turin ka thian pa boral ta khama tla hlum are sa minga chuak turin a chung te chuan min ti a ke chuan I helovin kalo ove mal mai thian then khat somin team chu kan siam ve ta a kan phur tlang khop mai ka thian pa boral ta hriat ringna tur ani boka ti in keipo chuan thei top chua ka tumra na kariru chuan ka in fui sau sau tournament tran nan nili chia om to tia chuan tai draw a hun da a tai draw na mun tur hi oime hola ni in kan veng hi veng morlam om ni in oime hol hi in a tanga kem khat borvel ani a ke chuan dar kar khat don kal ani ka thian pa chung te chuan team captain a min ruata wangin tai draw na a chuan ka kala in tum tur te kan put fel zo chu eng mo thu soya om nen dar som le mi som panga borvela chuan kan ho thei ram team som pariat telin a hoi hot tu ob te nen chuan mi som ni panga vel kan pung khoma kan trin ta sang mai zanare to boka are thap to tun ma pwd peng anti mai thin thleng chu peka zonun fc captain nen chuan kan hodu na ani chuan min pen santa chuta chin chu keima in ka hota a motor kong puya ho kania wangle kanin khel hun turingot ka ngai to wang chuan hlona po ka nei lova ka kal zela chutia ka kal chu minute ngat chuang or ka kal tia chuan lataka hian mi hring ni nge lang hi keima tok zong chuan aron kal ni hian ka puwa helai mun hi dora om to wangin soilo maila khuwa thin that ema wangle thla en ema wangin launa ka nei lem lo alo hnai zela a mel ka mu thei lo na in atak sarong am le mai fang chu ka thian pa kum khat liam ta boral to are sakhani in ka hrede utlata ka riru te chuan du sakna min hna tumaniang a te chu ka tine unewa ma se kami mu chu apalian em maya fisari ai chuan atiam theilo hrim fisom ni panga velin kan la in hlatang tia chuan athom no hak chu sipai form rong ang hi ni berin ka hria vai sipai patrolling ani yang te chu ka tile no a atrial re roi mai thisen ni om tak hi akaya arim chelebok chutia kanin nai zel chu mi hring tiat vel tur ka ngai kha mi hring tiat lek alo ni ozong lo mai fisari lek po alo ni hau lo mai le kanom na kha alain hlat lek han ka hria ma se pen nia ka omna chu aron thleng der ri chu palena chuan kan hanin tok chu min kan ta dai mai ni chu en chen chu soilo ka thawa min manta ka khur loka nunglam ka en zui ngam lo ka nunglam kong thang lam khama chuan aliam thla ni ngei turani marut 800 sen hi a local lo maya khata ka thamon zia ka lom zia kha chu o chumi te chuan khata kal liam thla kha tu nge mi hringa ni em anon ti ta in ka hria kala bin de umu wang le ka khurna sat ema wang chuan ka chang theilawa chuta ka khuwa sik zuin ka tluna kan in omna lam min ko tir nuwa chuan min hruai hota ni hemi nu hian ni thum chung vel chu zana kamu theilawa mengreng chungte hian kalo tong vai le vak thin ni in ka chung ten min hrilani ole khami chin kha kapute min hril chin chu ni ta sila ka thil ton tlem kha han soi vel ange kumsa ni som pali ni a jun thalai hol vel time ka hria class 12 kan zir kum ni in school ai o turin intlansia ka ka tel dona wangin zinga tlan ka tum ve a khuwa chena in sport hun a hnai to awangin ka thul du lova
chuma zing sa in ruwa po a mi deuh seng seng reng ma se ruwa tla seng seng chu tlerol thaza tak kan i awang chuan nuam ka ti zawk ma khua la var lo zing dar li le chan ve halari lo hretang tia chuan in atang chuan ka phone Nokia C2 nen chuan ka chuak veta la ka play ya ka tlan ve zel kan veng hi a han fal dewa wangin ar ema hemini po hian mi tu ma an om lo ani ang ka ti a ma se tui khur pakhat a ming soi lo mai la mi mal in adin to wangin zona chuan mi pakhat truck su dum vek phei khok dum palian ve tak fit ruk chuang tur om vel hi chhum jing kara chuan ka han mu hlol mai ka ma kong koi ni vela chuan tan ve zel mai le ngal ka ril ruin kei ai ni va thleng ma sabik om lo ve o ti chung chuan ka han uma atlan mon mel te reng nen ka pha thei de lo ni chu ti chuan tui khur zone chu ka thleng chho ve ngala kanin nei to khop mai ma se ka pha thei lo reng renga a pian le ruang am ka han pu chiang deuh chu min rap tlat mai kong koi khat fi somnga ai ma hla in kan la in khatang ka hlau deuh bok si chuan ka pu ka han ti hlola ron hoi talo chuan kong thlang hnim zinga chuan a peng thata thut mai ni hian ka hria tui khura chuan maya phi don ani ang ti in ka tlan tlang zela ani na taka chuan ka ring tak tak lo ka in hnem chop na mai ani ka tha khur der to footpath thlang lama chuan kalkonga omani ka ringa ma se a pen na zone ne ka hriat ka rin na lai ka han thleng chu kong alo om hau lo khampang oi vut chu alo ni si ka hlau ta hle a le ngam lo chuan khovar chian hun ka nga ka vai motor kova phur chu ka lo phara ka bet ho tar mat mai ani he ka thil ton hi ka pi ka hril chuan ti hian ka pi chuan a soya ama soi angin kan soi chhonge hostel ai om lai khan kan then oma mi vita hi aborala tui khur palina ka mu na kha a khan odi in an chara nikum Christmas malok po khan durdar sana thok pakhat engna per thok nge ani ka hrachiang talo night duty po hian mai che pakhat sarok ngal mata kong lai kal hi a muani ome a kala tur zela chu na kala a phathei me si lo a sam chu sei takani a mai zona te thli in awa chem leng le siau zela a hlau tuk chulet le in mi na alun roi ani ome tin chumi malok po chuan traffic police duty holam hian zandar college an vela korsen le jeans ke kor ha lu nei lovin alo phar to bokani ome a thom no hak le ipa vita thi alaya thom no hak chu alo inang chia bok ti in min hrila ka hlau kher mai ka thawa min man no a mani in ka tlan ngam to manglo hetiang lam hi ka oi ngai lo khani a mi in min hril po in fia chak thlat thin khakani ka pi me win khati anga min hril ta ka phei kha chuan amak lutuk tlangwal puya ti lo chuan mani hian chulai mun chu ka pel ngam mang tlat lo nia ole tuntuma tan chuan kan lo tu to le ri photanga thungai nom tak tak beng war thak tak tak ron ti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang do nia